Zayon par kan Tlan a phuah tu R Saptawna'n a to bul kum sang ni le somni pakhata ka thian pa la rin moya pulen khwa ami chuan a thu vei zong min pe a hei hi la a lo phuah te min ti a ke chuan hu phor tak chungin pathian ne na thong chain ka la na he la zayon par kan Tlan ti hi a lo piang ta ani tin asatur hian R.Tlanghmingthangi zema bok not ami chu ka han beisei a anin lom taka alo pom awang le thiam tak le lu taka asak awang hian ama le chungte chunga lom thu thinlung takin ka saye R.Tlanghmingthangi